Ole vo in April ninga sang ni som ni paruk Sunday ni ani a vo in chu hai kan kau shan chalai rual hautin satha na hun kan nei dona vo ina kan satha tur hi Arsa le Vawksa ani a san thả đó là thì không hậu khuẩn ở sẽ kể chuyện cái thả đó mà đó chú thả na vàng anh sim cho mình cái tem vàng comment xem thì nó Vawksa welcome ti chuan ai rong te bolin kan hun te kan mang chau mup mopa chuanin chong china in hun te kan mang zo a ai le in turin hai kan in bua sai haule meka hai an han che deu swawa Derhken Ainawn Lanu Rual te hai an han che sang maya vo in ni hi sabi ka kan ai khom hun top ni tur ani a duat te an latius te avala a chuan hai kan ngai donin kan ui don em maya cho te an han khor tur loma cho me te an han sem kwal boka nau pang noi te nen kan han khom newa anuam ve ma hai te a boi te ania boi te po an va som le a chuan hai kan cho te po hi a tharlam cha a chu hai thau kan ai dona kan phur tlang maya ti hian input lavin ma ni chulin kan han phi senga hai hi kan hlui tur ani a kai ni ho hi kau shan roi che te pianga ai khom chin kan ni a ti hianin hai hlui danga te cho me ten lo sema a chenan lo buai anau pang hlui te a chen sa ai lavin artui an ai tur te an lo kan sak boka ma ni chulin kan lo chul ve hlom ma chuan hai atui swa na tur te po kan tlangwal fil tak ten an han buai puya chuan hai tian kai ma ka lo lang ve zuaya buai kara te langkim lo te hi kan hlau ve a hai vo in ni te hun poimo takani a kan unau dang te ro hi chu ron mang thei lo hun danga te po an boka khang hau shareng chungin vo in ni a hianin kan lo ai ke veklom boka kan puar hle tura ngai la hai sa ai lo te Arsa ai thei lo kan leader lam te do kana an lo chu boka chuan hai no pang hlui lam po sa po a chakhop mai hai bu chiara ni a sa po tam si a atuin kan puar hle tura kan ngaya salat la ni se kan nga ma chuan kai hi ara hianin a khoi lo kal na hi ka ai chin ani a ma pon ka ai lo hlawin min lo swa du sakhle maya kalom hle a chuan hai ti hian kan han buai deuh naka ti chuan hai kan han ai na sachan khop maya a chen chu kan lo puar le der tu hai ti te atele tangwal ma muana te po hai ma matinen lam pa in tangwal sang te ate an lo phur hlom khop maya hai an ai tui hle maya chuanin hai cameraman hi chu kan lang tam vak man lava hai kan nula te po hai asa tui te hi an du ma an kham thei thot lawani a tin atop na te ni to a kan du am tlang hlom hle anau panglam te po hai an lo la muk tha hle maya kan ai tui ma vo in ni a hian heng kan hun man hi tuna tan shi chuan atop na ni don to a kan ngai don kan ti to kha he lama kan nu tling lam te po an lo la ai na sakhop maya chuan hai kai ni po kan kil kan hlui hau te kha ni a hai kan pastor au sang te ate kai ni lam po mai chele na ti lo chuan kan ai na te maya na kai ni hau po hian kan puar lut tuka kan ngui de hoi maya top lama kha chuan ai na sat kan tum boka pathian zara kan ai thei boka kan tum angin kan lomin kan hlim tlang maya chuan hai anuam ve kan ti to kha heng kan hun man te hi a hlu a lo tel ve thei lo kan u nau te po tel ve thei se kan ti ma maro chutian kan lo mang ke pa hai samuel po a puar hlei thei lo kan ai tui ma muana le uti a po hai an phur lut tuka lam pa in an ui don hle maya ni an ni po hai nula ming moi le nula pui ni te po an lo la bar na sakho maya a kham thei thot lawani ai ruat dika po atai hle maya chuan hai kan nu sia ti po saru te lo khel top na te po ni don nge a chang khop maya hai el te po abar na sapuk puka hai kan pati po sa te kenga ma muana po hai zik lum nen an van phur tak
em kan vai mai hian kan phur tlanga nula ruat sangi te hei nula vanlal shat rengi po a aina inna sakhop maya ani po hi achang hle maya ni akan sa thla na turte ni don sia hei kan nula rual ho po an chang hle mai kan ti to kha achan ve boka hei tuna tan shi chuan sa hi kan ngai shi dona sanga chau hi kan ai shi dona heng arsa te vawksa bongsa luisa a chi sang sa te hi kan du ve hlom sia kan ngai don em maya chuan hei kan ai zo a chuanin lam te kan han thaya inti fitnan pa in kan por te kan han ti tlafela anuam em ati hian hei ufar te kan han lam huala kan nula leader autte ipo guitar nen no pang hau nen tian kan han lam kwala ahlim omin kan play tlang chin khop maya sa po kan ai nem boka hei kan puar tlang ti po asya thlom khop maya kan lam na sa ma music moi tak mai te kha kan play ya maro cho kan ti rikher don lawa tin arang de hlek lo hi chuanin arai vel china aboi thak de hlek china chuan hei tian kan han lam le a camera te kan kama du tok main ma ni thiam ang tok ten kan han lam ve a ma ni nel te bula hi chuanin ma ni po mak inti le khophianin midang laka kan va lem lo hei tian kan ti ve na sa ve chin hle mai ani a heng te hi kan in po ton na vek te ma ni mangai te ma ni po ton te bula hi chuan za che thi a lava kan phak ang tokin kan hlim tlang ve hlom ema chuan tian hei a then te hi a sir kwala ten lo boka tian hei kai po hi kan han lam ve vel na sak khopa han lam vel te po hi kai po hi nuam ka ti ve zong hi na taksa in soi pa in kan lam na sakhop maya hei nula shat rengi te pisha ti te lal mengi te haute nula autte ite ma matte auti ate kan lam na sa ema taksa te po alo in fit sotanga lam ero hi chu kan thiam lem lo khop maya ma se kan hlim tlan na hi cha a ti chuan vo in ni sa Thlahna hun kan man chu alo zauta